chibai vek ule Vawin hi September ni somni paruk an ni a aizol khodai picnic spot pakhata no pang kan picnic pui dona kan phur hle maira kan lo zukal masa a thla te kan la a kan han in ti ha dam dewa chuanin voina hian ei siam tur kan nga khop meya kan menu tur hi chicken curry egg curry paneer le dal le salad te an ni a ti hianin no pang ho chu kan lo nga ka an lo thlenga an ni chu tuya an cheng ngal bor maya ke ni puitling ho ero chu ei siamin kan buai ngal char sara hmasa berin dal kan siam dona ti khianin huang khianin tel kan chuang sa a chuta chuan tejpata purun sen purunvar le purun sen te kan han kang hmasa a kan han chok nok noka purunvar le sawhthing kan han thaka kan han chok le nok noka chumi nuwa chuanin karina kan thak le a I karina kan han thak nu hianin kan purun ilo kan khi kan han choka a color in thak thleng ti kan kha ka color alo in thak ta alo uktat don chan ta tia khanin kan masala te kha kan thakanga all some thei ang dera siam kan ya wangin voina hian masala hi zira dania le ai eng chia kan manga chuan king te khi kan han chokanga chuta chuanin dal kha thak to mai tur ani a tuma dal siam thiam lo kan om lowa voina kan dal siam dan hi Mizo style ka ti meya vai ho nen hian kan dal siam dan hi ain ang lowa vai ho chuan in dal hi an siam hian an chuang hun an chuang min ve kota chuta an purun le an masala te kha ashanin an kanga chu chuan dal chuma khan an zuleian chuang to mai thina keini chuan chu tiang a tilo chuan kan purun le kan masala te kan kang masa a chumi kan kana chuan kan dal hi kan tela tui kan tela chi kan tela chu tiang chuan ko in ya po hian kan siamani dal kan siam zo hianin paneer kan siam le dona ti hian tel kan chuang sele a tejpata purun sen le curry leaves kan han thak le a kan han chok ngat ngata purun sen kan chuan ma sak na chan hi chu den som lo ania ginger le garlic ero kha chu kan den som wangin a chuan chung rei lo deuh hlek a chu wang chuanin purun sen hi kan thak masa a purun sen kan thak zo hian a ron huai ta tia hianin sawhthing le purunvar den som kha kan han thak le a chu chu ni mai a voin ya hian thil har sa kan siam don lo ka ti kha mi tam tham za chuang ei tur siam kan ni awangin thil hi a ol sam zawng te kan ngai to ve a kan paneer siam ero hi chu sa ei thailo tlem te an lo awangin tlem zawng kan han siam ve mi ni a kan paneer siam lai hi a video kan lo la thuan lawa chu wang chuanin a thuan lovin karon da ve re hota ma ser sia thiam thei vek to thowa tikhanin purunvar le sawhthing kan han thak nuwa alu le carrot kan zai tet kha kan han kha ka ta kian masala zira dania ai eng le bar masala powder lir kan kha ka chu kan du tok me masala chuan kan han choka alu le carrot hi an min don ta ti a ziklum sin te kan chan ka kan thla ka chuta chuanin
paneer kha kan thlak tam mai a chuanin amin na tur khianin tui lei angaya paneer tui khi kan lei phota ti khian tui dang po ka lei bel thowa chuanin ti khian alu khi kan chuang minanga ka soi angin video kan lakim lo ka ti kha alu min nuwa khian paneer kha kan ni to mai paneer kan siam zo chu pon lam kan hoi chuak kan han hoi chuak chu no pang ho tu ya an lo la cheng na samaya ke ni ero chu kan chume pui ber tu kan na siam lawa kan chume pui ber tu hi chicken curry ani a hi kan siam tan to do na bel pui lian em na ya tel kan chuang sa chu ka chuan purunvar sawhthing purun sen kan kha ka kan han choka chuan hi kan dan pa ngai ang bakin color in thak kheng kha golden brown color kan ti kha khati ang color in thak khan kan han choka he kan arsa siam tura ero hi chuan kan masala hi kan ti tui veka masala kha ai eng chili powder dhania powder jeera baka garam masala le bar masala te khan tuya kan tuin kan ti tui veka kan masala kan lo nan chu ti chuan khi kan chok chara tui jong khi akan le ma theng kha masala min na turin kan choka amin ta ti kan sia ka chu ti kian tui ti akanga atel le masala kha alo in separate a shanin tel kha so ber ang hian aron langa chuan heta hian kan thil kan tu kha kan thak to mai do na kan thil ki da simple ka ti kha bring chu ti hian arsa kan han thak anga arsa hi ke chu som paria ta ni a katan chuan cho vel po harsa chuanin tlangval sak tak mai min han chaw saka ne so le maya han chaw vel po tikhian arsa ba ka khianin alu kezinga kan thaka tomato kezini kan thak boka chu chuan kan han chok no ka kan han mix kwal vela chi al om tok tura kan ngai te kan han thaka chu ma di du ang chim tok tui lei kha ni me ti khianin amin na om tok tur vel tui kan leya amin thana chuan so bor kha ani ringot to me ni hian arsa chu kan chuang bora min thlengin kan chuanga kan rong bol zual puite kan lo zo to boka pon lama kan chuak ve a thla te kan vala a kan va in post kwal ve na samaya ti hian nuam kan ti hle mai vo in chu kan damanga nakuma kan na ti hole ngei ringila pathian zara in zawa in bye bye vek ule